Tunah hian tun hma atang ka lo en ve keuh keuh thin tawh eh lengkhawm zai ropui leh mawi dik em em mai hi a vang chho tawhin ka hria chuan hei lam chhip eh U P C khawmpui hian an lo zai chhuak niin ka hria hei kan han react dawn a kan ngaithla phawt ang. Aw kha eh kan ngaithla zel ang a tun hmain tiang lengkhawm hei ih lengkhawm zai dik tak mai hi ih a ngaihnawmin a pui em em a ih a van chaw bik a ih tiang kha a vang chho hle tawhin ka hria ahh tiang zai lengkhawm zai dik tak mai zai nem lengkhawm zai dik tak mai hi ah ka zawng thin a ih. A awm mang tawh lo ni hi eng kohhran pawlah pawh hian ka ti hman tawh a amaherawh chu hei ih tuna lam chhip ehh U P C khawmpui hian an lo sa chhuak awm hmangaihna khawvel an tu tih hla kan han ngaithla leh phawt ang. Sawi tawng khan lengkhawm hei kan ngaithla zel dawn a he mite zai hi eh lengkhawm zai tih si hian solfa leh lengkhawm inkara ah zai hi kan ang ber tawh tunlai hunah chuan tunlai chhanah chuan he mite zai hi ah in han en ve mang a ah kohhran pawl kha e thlir lovin khati zawnga en lo khan ih le ah eng nge lengkhawm zai ah dik tak niin in hre ve em tih kha comment na lam ah comment lamah te in lo sawi ve ang a ih tiang zai hi ka zawng ka zawng tawh a ah ka zawng ka zawng thin a a vang hle tawhin ka hria hei he mite hian an lo sa chhuak a ah kan han ngaithla zel ang a ih thinlung hi a vit eng nge a dik zawr bik hian a hriat a kan han ngaithla zel phawt ang. Enge hei kan han ngaithla chiang a tawng hriat loh te an lo pawlh a nge tawng hriat loh pawh hi sawi duh pakhat kan nei chu tih lui neiin a tih vak vak deuh hi awm ami aw tih tur a ni tawh a he mite tawng hriat loh lo hman chhuah dan lo pawlh chhoh dan lengkhawm zai a leh tawng hriat loh an lo pawlh dan hi enge eh tam tak tawngkam angin a tak hle in a hriat a ih a mawi tawk khawp a inchawhpawlh nalh tawk hian ka hria ih ah in han en ve ang a ka sawi mai piah lamah hian enge comment na lamah te khan lo sawi ve ula tha khawp in ka hria ih kan thlir dan ho te a inang em tih kha kan hmuh dan te a inang em tih kha kan ah sawi tlang tur a ngai la hei hei kan han ngaithla chhunzawm zel ang. tiraw? Umm e hei ka nau pakhat kawpa awm ve ka bulah ka an en ve a ah han sawi ah ka sawi hi hei naupang te ni nain paw eh kohhran pawlah active deuh mai a ni a thalai pawlah eh kum sawm pasarih mi vel lek a ni a chuti chung chuan a beng hi a lehlam zawng hian a dik riau reuh a hei ani pawn ah ka sawi hi a pawm zawng tak ve a ni a kan han ngaithla leh lawk ang. UPC ah pawh tiang hian vang riau tawh mai a hei tun hnaiah ih lam chhip UPC in khawmpuiin aw hmangaihna khawvel an tu tih hla an lo a hei an lo sa a hei kan han riak hial dawn a chhan chu ih eng nge ih tiang lengkhawm zai dik tak mai hi a vang tawh lengkhawm zai tih hian solfa nen a inkar hi a ni ber tawh a ih hei UPC te pawh hian eh tam tak chuan eh kan sa chhuak fuh tawh lo a a then phei chu thlarau lam hla ah kan tih tawng hriat loh ah ni nghal nuai nuai eh ah thahnem ngaihna avang ten thlarau lam thahnem ngaihna avang ten ni nghal nuai nuai te pawh ah eh. A tam lutuk vang te ka ti lengkhawm zai kha tia tawng hriat lohna tun hma he zai ram hi nalh lutuk a he lengkhawm an zai a mawi lutuk a ih a ropui a mawi a tawng hriat loh an lo pawlh dan hi a mawi tawk a hei ka bula mi pawn dik a ti ve khawp mai ka sawi chu umm a pawm zawng tak a a beng leh mitin a ni ve awm e hei a dik a tih hmel khawp mai kawp a eh Jacob Vanrinpuia pawh hei naupang tleirawl fel deuh mai a ni a. Ah ih comment na lamah te in lo sawi ve dawn e awle kan duh tawk chho mek a ih eng nge ah comment na lamah te sawi tawng khan in lo comment anga like te share te kha min neih sak ve anga ih aw min la subscribe lo te min lo subscribe ve dawn nia ih pawl ram thlir lovin ih thil hi chu dik leh tha leh aw hi kan ngaihtuah ve reng te pawh hi tul a ih pawl ram thlir lovin han ngaithla ve chiang mah ula ih tha in tih zawng a nih em tih te kha awle tun tum ta chu duh tawk phawt ang.